ole thlir tu te hin zawain che baile vek phot ula hi vo in hi July ni som pani indun ni kumsang hi som hi panga ni a kawng hi achangin a han tol thale a tuna po hianin adanga hitachi in kawng te han thian fai le mek ani a thian fai zawa tikhan motor te en tlan chhok le anga an ding treuh to me le lama son chungvel chu kan on la don ni vo in chu hei kawng kha bung tre po kha then alo tla then le to a then chu ala om vu me a hei tla teuh hlom em me a kho kaw na sa to a ma ai po khan karon update ai po khan alo zaw le to ni chu hei ti hian le lampang side anon chawa le lampang haw an lo la dinga chim le mara an in tlan chhok hi ngai thin sia khulai taka in to na chi ni box hi lo kha le lampang lunglei lampang atang ron chho ho kha an tlan ma sap phota chuan so lampang sang chala ron kal ho kha an tlan le don ni kawng hi a hlom em two wheeler tan pe chon adiak box hi a kawng te kha no pa ani chumo then khan no a khwar zwal pui kha chu an han ngak kha ni a lei te hi to akha to kin atol reng mai box hi a boi thla khop mai he an tang chewa two wheeler lo te po so ta thleng so an tanga tiang khanin helai te wak khau lo thei lo tan chuan kawng hi a boi thla khop mai a chuan kawngchung lampang phei chu a boi thlak le zual ni chu chuan en tin nge kan MLA lampang ten ma an lak ti te po kan en chho dona lo en zel ula video te kron da don lang dona chuan hei ti hian ein tlan chhok lai hi lo en ve shim ro anal box hi ati in ka han la ni hi video hi a hmunom ve shim a mo motor tang lai han en te kha chuan hei thlang lampang kha chak lampang khi kau khi tlem khi amin thale dem ki sha aron pe thar le tlat chuanin hei ti hianin a thlang lampang ho kawng po kha a khizau zela a khi thuk ve tel telama se helai hirin a hian a bereya a feipiana rin lo lampang di aron tlamma sa helai ro hi chu a feipian me a lei hi tlemin a thil lo deuh pawh ni mai thia helai leilung hi a lo thil em a hetia lei lung a han lei han min te hian lung lian pui ron tla khi om mang lo riau me a le lam taka chuan alom phian zoka ti me ang o lei han tla lungina adel ti te hi alo om lo renga le lama chuan kham dam te pawh kan ti theng chu engma he leimina wanga har sat na tuar em hi an lo om lowa ti mei lamo lungina chil ti angreng lungina del ti angreng leiminin a chil ti angreng hin lo om lo ve tla tani chuan so lampang side sangchel changaron kal son hon tlan tran ve le ta khu two wheeler tlan kan en mai ang ki chu katlan ngam lo khulai khwan mo ke in ka kal ngat mai ni he lampang kawngchung lama hian khu tluk hi hlom em don mai hian ka sha man ho thei le tuk box si lo ro sur lai phei chuan tlan lo ka thlang jok ke chumo helai ko nga hian ril run ti ha thin mai tuna tak hian ni hi sa ve a voina hian ron tlan ze la hi helai kong an no kha thakop mai khu a khwar diak zwal pui atire a ron tlan ze la tlun om kring an tlum ya lawa kalo chang deu nia tlun om ringin ma se tlun om tat lo mai a lai hian pakhat ron ta na film khur khop mai khu film khur hle mai tungem kan enang tluk an tum vak lo tlat mai a hloma an va thiam hlom ve ke chu ni la ka tlu deuh nge ang karing tlat na la hian ka tlu du lu tuk le han tlu chia lo hianin ka petek thina gei pho two wheeler an tlan zawa motor pa ngai na ron zui hloma adang hnem man hle mai so thleng son an tlan ve ngwa mai chuan kawngchung lampang hi hei kan MLA
lampang pupa puyatin ti dan min ngai to saka alom hle meya lom thote po han soi paila kawngchung lama hianin two wheeler lenga motor two wheeler lenga Lunglei ani a chungte po chukron da lang do na chuan Theiriat middle school head te ne na in biak rem na in Kawng Theiriat middle ram kha lei ani a two wheeler leng zai zai a lei mek ani ti te po kha han soi pa nga kan en pa bok anga chuan poi hei ti ngai na vok hi om don lo ni kawng thar han nei vok hloi khamo chan chu malak dan hi awang hri atuna hri hi chuan lei hi alamin vel zel bok sin en hian kawng thar han hreu rongot po kha alangam om lo tlata tuna chuan kawng two wheeler lengin an buat sai dan te kan han en chho ve lenga mei vo in July ni som pahni a lei tol leina adan tlem te zingami ti hana kha to khan lei hi tol reng helai hianin in le pel an phal lo ti mela rem lo wangin traffic duty in ama le lampang an chua le lampang an chua le thina tiang khan an in tlan chok thini chu kawng khu adiak em maya abon ani boy thak helai lei tol chu mo chuan helai hian kawng thar lei mai mek ani a kan en le bok anga helai po hi khi kak thui to khop mai ni helai thla khamo ho kak thuk vui to khop maya chuan helai hian kawng thar hreu ani boka helai mani a rul kan hmu na kha an lai chia a adangin kawng dang an hrewa an khutlang hrai tu ten helai kal kha aden a hlom deuh an ti wang khan kawng thar kha ni min lama JCB nan lai a helai vel hi ani a chuan helai hianin ke akal nom thei deuh na turin ti in kawng thar kha lei ani a hi middle school ramani to a chuan helai hian hei ta hian khu se thuna tang ron chho na ni a cha helai hian kawng chu lei ani ta ni ti han JCB an laia kan chho nge ti han kan han chho to mi don ta a stepalon tui khangai to lo nga kan ke akal du tan po ol sam zok to anga chuan thian kan chho zel ta a chuan kan lo chho ta zel ta ni thak thei so hi la hi middle school ram thlang middle school kha lo ni ta ama kan chho na step kha an lo lai thlata he kawng pui kha ni ta ni chuan hei tian two wheeler lenga pot sai mek ani a la hian kan chho zel anga ta hianin helai hian an ron lokwal don ni two wheeler lek lenga ti kha han phala middle school nei tu te he thau te khanin he kawng chun lo lai mup mupa helai hian lo fa te nen to fine min lại không helai hun hi kan MLA malak na anti a pupa puya kan MLA zom tak pupa puya na malak na min nei sak ni a lamom em a he ti hian
trailer leng chuan hei leh mek ani kan hmu a chuan khi lai khi middle school kha lo ni to mai ta an chaw ka te ni a chuan helai hian tuizem tuizem kha ma sumi page tuizem thlangah sawn ta sawn a chhuak chhawanga chuan abak chu middle school kawtah khan a chhuak chho to mai dawn ni chu mo le lo lang ver ase Mall Pro